Awle, ka subscriber zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk leh vek cheu a, hei tukin chu zing kar karah video ka rawn siam sak cheu a, saron hi a par hriat than dan a awm em tih kha zawhna te a awm a, chuan a hnah chang bal thin dan leh bal thin loh dan te kan pawh kawlh atanga a rawn par dan te saron hian mi ze hrang hrang te a nei ve a, chu chu eng. Umm saron hian mi ze hrang hrang hi an nei ve a mihringin mi ze hrang hrang kan neih ang deuh hi an ni ve a a then chu hei tian a mit te kha kan ti bal vek ta a ni khami atang khan zik thar no nalh deuh kha a rawn chhuah thin ta tihian a rawn par mai thin ta hei helai pawn a par dawn a lehlamah khan a par tawh bawk a ih khatiang khan a par tur ang hi chu a hriat ve lutuk a nih chu maw. Ih in han en khan in hrethiam mai ang par tur lo chu zik no hi a awm lo zik no han ti mai ila va no hlup ni chuang si lo kha hei helai pawh hianin helai hi miss holland a ni a hei hi a vawi hnih parna tawh a nih chu chuan a par tawh a hei ka pawt kawlh leh a ka pawh kawlh lai hian ka rilru ah in lo awm leh thut a khan video chawp leh a ni a ka paih nual tawh a par ho hi maw chuan. Hei ti hian a rawn zik no te te hi a rawn chawr a tah khuan a rawn par leh dawn nih chu maw hei ka ka cut deuh nual tawh hlawm a khu a par te te tur khu a par tur hi chu rawn hriat ve lutuk a nih chu a hnah chang atang hian a rawn dawk chhuak a a par tur zik hi maw tah khan a rawn par tawh mai ta hei a hnah chang kha ka han paih leh ang a chuan. Vawi thum nan ka ti par dawn ni hei pawh hi chuan in hre hrang thei ang em aw in hrethiam chuan ka ring a hei in hmuh ang hianin a hnah rawn eng dal bik ho hi a hnah thar parna tur hlawm a ni a tah hian a rawn par tawh mai dawn nih chu maw chuan hei miss holland a nia ka cut nuai tawh a hei hi ka report bawk a. Tihianin ka han dah ve leh chu a ni a a hnah chang te kan han pawt ang a chuan a rawn par leh mai dawn a ni a par tur chu ih in en khan in saron te kha in hrethiam mai ang chutiangin a sawi fak theih bik loh ta a thenkhat chu a hnah an rawn chhuah a. Par tur emaw ka tih te pawh kha hnah changah te rawn chang ve leh deuh tho a chang chuan ih mahsengin a par tur ang hi chu ha va en hian hei chu par tawh dawn nih hi a tih mai theih ve thin a nih chu maw tihian a rawn a hlet hi a rawn chhuah ve a amah hian chuan khami a zik atang khan a hnah karah khan a par tur tang sin te kha a rawn awm leh a tikhan a rawn par tawh mai thin ta a sawi fiah vek sen pawh a ni bik thin lo mahsengin. Keimahna ka hriatthiam leh inhriatthiam theih dan turin ka rawn sawi ve leh a tihian a hnah chang te kan bal pah ang a hei hi chu ih a par dawn avang khan tuai bal a ngai lo a a hnah chang chiah ka sik a nih chu maw chuan a rawn par leh dawn a ni hei pawh hi a vawi thumna tur a nih tawh chu tiang khanin ih a parna hnu ang kha chu ka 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 cut tho a ka sik chhum a par hlui tawh ho kha chu chuan tah hi chuan Tikhan a hnah chang ho kha a inhman chuan chuan a phone te a rawn ri leh a kan sawi zel ang chuanin hei ti hian ka han bal leh a chuanin a zik ang chawr no ho kha chu tuai thlak kher a ngai tawh lo a hei chu par turin kan zuah ve tawh dawn a ni chuan mahsengin. Par tum lo ang kha chu ka paih tho thin a mahse hei chu rawn par dawn tawhin ka ring a paih tawh dawn lo a a vawi thum nan kan ti par leh ang a rawn saw leh te pawh kan tum dawn nia a par vawi thum na tur hi maw chuanin hei hi miss holland a ni a ah a kung dang te pawh hi ka cut hmasak ho chu rawn chawr hlawm a a then chu kuhmum mek hlawm bawk a chuan kan lo en zel ang a. Inchung lamah khianin king orange te pawh khi ah a rawn par dawn a khing te pawh khi a hnah chang pawh pawlh paih an ngai khawp a mahse ka la paih lo a king orange lamah kan kal ve leh ang a chuan hei inhmuh ang hian hei hi king orange a ni a ih ka zi a zik ka sih ka chaw a lo chawr ta tanga a par dan kha chiang takin hetah hian ka rawn hmuh duh chauh a hei inhmuh ang hian ka sikna kha hmawr khi inhmu ang a bunna khi a hnah kar atang khan ih a rawn chawr thin ta a ka sawi ang khan maw khi a rawn chawr a tah khian a rawn par ve leh tawh mai ta a ni chuvang chuan tam takin a zik sik a ui thin a a par tur hi intih kha sikma ula a a rawn chawr leh atang khan a par dawn tho a ni ih hmawr deuh deuh a zik sei deuh deuh a par ai kha chuan hetia a rual a khawm rual a par hi a mawi zawk avang khan a sih kha ui duh lo ula in sih atang khan ih a hnah pahnihna atanga sih tur ka tih kha pahnih vel atang khan a insik ang a khata kar atang khan a hnah kar atang khan hlet hi a rawn chhuah ve leh tho a chuan khami a mit atang khan ih a rawn zik chawrh ah khan. Ih a rawn par nghal tawh mai dawn a ni thin a maw chuan hei pawh hi ih hei ka sik teuh tawh a hei hi ka cut a vawi hnih parna a ni ta a ka cut na a rei ve leh tawh deuh ta a a rawn ih par tan tawh dawn a nih hi maw hei hi vawiin hi ah april ni sawmpanga a ni a chuan hei hi ka cut na hi ka sawi fak thei tawh lo ta mahse thla hmasa a ni tih kha chu ka chiang a ih. Ka cut hmasak pawl a ni ta par ṭil tawh ho ka cut hmasak pawl kha ania hei ka cut hnuah pawh a rawn zik chawr leh a khang te kha ka sik leh ta in hmuh ang hian maw chuan khatah khan ih khami kan sihna hnuai vel atang hian ih a rawn chawr a chuan khatah khan a rawn par tawh mai ta a ni hei in hmu thiam em a zik chawr ih rawn par tur leh zik no miah lo par par tum miah lo chu a hriat hran ve lutuk a nih chu. Chuvang chuan khatiang par tum miah lo a zik rawn chawr ho si kha chu a rawn chang nghal em em mai a a rawn par tur hi chu no nghil teh hian a rawn awm reuh a chuan tah khan a rawn par thin ta a in hmuh ang hian maw a rawn chawr ka ah ka sih atanga a rawn chawr ah khan a rawn par ta a a hriat hran ve lutuk a nih chu in in hre hrang mai ang nangni pawhin a par tur leh tur lo kha chu maw. Chuan a hnah chang paih awm chi te pawh hetah pawn awm nual ta mahsengin ih a rawn par dawn tawh avang hian ka paih bakah ka vil reng hman bik lo a ka paih em em lo a then chu khan paih pah tho a ti pawh ti chung pawh hian kan sik anga hei hi chu bal tuai bal a ngai tawh lo a a rawn par dawn avang khan a hnah kha a sih a sih tur a ni chuan. An sik chhum anga hnah kha hei a rawn par len hunah chuan mi petal hi a sin lo a a hlai lutuk lo bawk a ih a rawn par ful hunah chuan a buk mawi ve leh viau chuan ka ring a chuan a zik fal deuh deuh ang kha ah ka awm tir lo bawk a ah ka control ve hlawm bawk a hei ti hian a rawn kuh mum ve leh fur a nih chu maw hei a ka sih bunna atanga rawn pengah khan. A rawn tawi ah khan chuan hemi kan sih hi a kung tih tawi nan tan pawh a tha em em a a kung control na anih mai chu maw chuan khami ah khan a rawn par ta bawk ta a chuan heng hei ti hian a rawn par ta hei pawh hi ka sik tawh lem lo a rawn chawr na atang khan a rawn par tawh mai a ni chu chu ah enge hriat hran theih dan tih a lo zawt ho kha in hrethiam tawh mai chuan ka ring a. Heti vak chuan sawi thiam vak ngaihna ka hrelo a chuan ah a hnah chang te pawh kha tul intih chuan in han ah bal anga mahse engin a zik hnaih lutuk ang hi chu bal duh lem lo ula. Helaiah hian hanging red par mek a awm bawk a hanging red phei chu vawi thum parna tawh ania chuan helaiah hian thil pakhat rawn hrilh leh duh che u ka nei a hei hi Zomuani ania. Ih a mit bal tur kan tih a kan sawi lai khan a mit kan bal naah hian let tho hi a rawn chhuah leh thin a hei in hmuh ang hian tiang hian a rawn mit hi a rawn meng ve leh thin ta a hetia a par hnu a a kung kan sawng bawl vek hnu a a rawn awm leh kha chu ih hei a hrisel tawh thin anih chu maw a ro lo a a hnum tawh ta tah khan a then hi chu zik chhuah lem lo in ih a parna tur kuang hi a rawn chawr nghal ta a. Hei in hmuh ang hianin hei pawh hi a rawn chawr nghal tur a ni a a rawn par nghal a ih in hmuh ang hian a zik engmah cut ngai leh han sih chhum ngaiin a awm lo a ih a rawn mit a rawn nei nghal mai a a rawn par nghal mai tawh mai a ni hei heng te pawh hi in hmuh ang hian zik a rawn nei vak vak dawn lo a saron hian ze hrang hrang hi an nei ve maw a then chu zi thang vak vak chi te an awm a a then chu ih. Zi vak lo chi zik em em nei lo a a rawn par nghal mai chi te pawh an awm tih te pawh ka sawi tawh kha hei pawh hi a rawn par nghal mai dawnin ka hria a ih a rawn par nghal mai ka ring a tihian a zik no te hi a rawn chhuah leh a a hnah chang karah hian chuan kha kha chu ka peih hunah ka hman hunah duh leh a hnah chang te hi ka bal sak leh ang a tikhan par an rawn chhuah ve leh dawn a ni par an rawn chhuang ve leh ang a eh lo kal rawh. Tihian hei zik no nghel te ah kha hian a rawn par leh mai dawn a kan lo ngaichang leh ang a a hnah chang te kha kan han paih leh ang a saron hi kei chu a shape hi a kung bul atanga par chho vek hi mawi ka ti a a shape hi a par dan hi hrang hrang hian ka buatsaih thin a a then chu a chhip a par buk leih te a then chu ih zam chhuak chi te hian ka dah thin a chi hrang hrang hian ih an shape in ang put ai hi chuan design hrang hrang hian shape hrang hrang hian awm se nawlh ka ti a chuvang chuanin a then hi chu ih ka pawt kawlh lem lo a bul lampang te hi maw ka par tir a then hi chu a lu lamah hian ka par tir a tiang khan a shape te design te hi chu mahni mawi tih dan dan khan a siam thei a ni tih kha kan sawi ve leh pah bawk ang a chuan in saron te kha tunah hian a la tlai lo a ruah tui tam tak tak hmain lo ti par ve leh ru a.